hun aliam zela pathian ve na hnuaya an dam tlan thu te chu in lama hril pa in reivak lo hnuwa an chuti tur thu an hrila chumi an hril na le kha chu lian thang pui than hrangi ngaithangi le midang ten an lo chher chuan no pangsa hok ang mai hian an loma an piana ta an hlim ni ber atlingang ti theih ani rolian a chuan heile pathian ve na hnuaya damte in vo in thlengin kan oma tuna tangari lo te a chuti turin kan ho tu ten laknawa min thon thladona kan thlen vele chuti min pek dan angin kan lo chuak ve to ang darang ton ni omle na ngaye ti la angin he hla thu hian asoi angin kan in tong le anga chumini turatan chuan tong trai ila itan koromoi karon honanga chu lo po chu ka omlo hlanin keima ngain ilo om thinang ti chu soi ngai lo keipuin kamut thil lai ti lo chuan ka ngil ngai lo che asin o lian thang pui theih chang sela huiwa chan hi kanwom thina kalo thlen le ma ni engamozat lo la om tur hi nangma mu nan ka tong trayang min lo tong trai sakweng che o tuna chuan kan sipai tran lima kan sammin me kol sakha angaya o le na arei to a kan lo chuti hun chuan mi ten sipai lu kol min ti don luwa kaziak lai hian email moi kha mitla hian ka muanga inute andam ka ve seya kadam lo laya inu min duat na te kha ka ngil ngai lo sin ziak tur atam tokri mai se nangma tan chau kanun ka manga pathian in rem ati chuan min du ve te ini chuan pathian samsui kan ti don lom ni nangma ngai reng tu roliana tina ziaka lekha ahan mu chuan alom lu tuk chu anu a mu tira a chiar saka anu chuan nui chungin mamte pathian hi a tha sin ama kan hriat lo lai po in min venga dam na te min pe a roliana po kan tong trai na pathian in changa alo chuti anga indu angin thilti kan tumang chu ti in a tong thlamuana lekha a thian ten an mu ve te chu en turin atlana tuma aza zo to lova kalkonga mi te tokma se tunge anni po angai to man lo relthang adon zo lo chiang ta hle lian thang pui chuan a thian te in atlo kola anni po an lo lim em ema ma se than hranginu chuan a fanu hena chuan pasal nei lam thu a soidu ngai lova than hrang ril ru chu amang angle thina than hrangi chuan liani local te o keizong ka hlimna min hriat pui tu ka nei ve lo kanu la hian pasal nei lam hi angai thlak du zong ani lova tun lok khan kom thlang te ina akala alo ho mai ne ka han hril thuai thuayang che kanu hian chong shima hi adu lo thu a soiruk ka hria a veng chaka lalsiama khi min nei tir atum thu a soilai ka hreruwa keizong ka van duai e mai liani lo chuti ve ma se kanu omdan atang hian kalom theidon lo engtin nge ka ti ta kang le min han hril te liani kamang ang e mai atilom loma than hrangi nu leng chu alo ho a nufing tak ani awangin anin belai chu an soi tur shelok reng ma se thatakin alo bia a lian thang pui chuan nuam atilo hle a ma se han ho le mai chu moi atilova a thu a thingpui te an ina chuti lai chuan veng chak tlangwal ler ve tak lalsiama alo lenga alo lu ve le atangin ngam patak mai hian a khosa vela than hrangila chuan angei em ema ti chuan an pathum chuan an thutlanga chong hrimate lo chuti chuak tur thu te chu an soya lian thang pui chu a hota a hokonga chuan zirtir tupa atoka zirtir tupa chuan liani lekha in mule a kalom pui khop mai cheu roliana chuan engtenge aron soile enghuna nge an lo thlen theyang ti tilengwa ka tangin an lo chuti done ti thu kalo sheve a roliana khazong tlangwal fel tak ania tlom ngai nate anei tam em ema sipaya an kal tamai hi khotlang mi puite hian kan ui te asin ma se tun lai chana sipaya tran te hi a tha chuan ka hria a mani po kan lalpain an lo chuti le hun anga lel ve thu asoya damte in lo chuti ve sela
antana le kha kan zia thin thu te kan shilanga anui azavia wang in thuru khi shevek tura min nga yang a ma se ke chu nupui nei to le amhingin zirtir tu kania engkunga ma min ring hlel don lova anlo thlen chuan min ron shilve watang che o atia liani chuan shilte renge a ti chungin lim takin anin pela lian thangpui chuan an in awathlenga thansangim mang an thu te asoya lim tanga leng chuak chu lim lo takin alo ho a lian thangpui chuan arolina lekha amu chu banglai chunga kalin awachia ru zo thina alim ema wangin athisenin ataksa aron ti eng le zuala ama mel thatak lo ni bok si chu a mela moi le zuala lim hle ma se lian chunga nung chang le nupuya tana adu ve na chuan aril ru atimang anga lian chunga taram chuak chu sangal nu chuin an wathang rei ta le a awan due siamin ngal chang lian pui mai hian alo se a zon ho hial angai ta ti thu alo thang ta a lian thang pui pa chu akal wata lian chunga zon tur te zinga chuan atel ve a ngal chang hovin atai na chu amal puya hian alo ko sen duai maya lian thang pui pa awathen ve chuan thisen achua hnem to awangin alo dang lep to maya lang an siama an zon ta a lian thang puin lian chunga sangalin ase ti ahriat chuan miril ru thatak ani awangin lian chunga chu alai nat le a ma se aril ru omreng lian chunga thu soite nupuya tana adu thu asoi lai te ahre chuaka alai nat rolin aroliana tan kong dal tu ani theidon talo ti te angai to a lian chunga chu aliam na awang chuan muthil po harsa ati a ana tur chu namen ani lo awangin achang changin arum vedat datrin lian chunga anat zual takzet awangin thalai te chuan an ria pui ta hiala chhun lama tuichoi turin nulate an thok bok thina thansangi chu alo thok ve a an tuichoina lian thang pui nen anin mu a thansangi chuan liani thupoi mo deuh hril tur che kaneya loading lok te o lo len katuma ma se kanu hian wa chu aphal manglo ti ka ria a kalokal talova e veng chak tlangwal kanuin pasalamin nei tiratum lalsia makhan nu leri araye anti thom ka ria a makkatia ka phuzoka chuti rol chuan lalsia machu kanuin ka pasala adu don loti ka sengala kalom khop mai a lalsia mahi tong mang thiam zak theilo fing taksi ania kan ina alo len te hian atlang nel lutuka kanula chuan alo pak hiam thina tuna zong liani kanu poin asha thiamanga soitam tlang rela kan hlo sa ngat o mi ten chong hrimanen hian mindem thin ti ihria a alo chuti chuan o liani don lom ni ati chuan an nui aza a an nui du ayaring ma in an nui du na thansangi chu piangthar ang hrimin alima ma selal siaman nu leri angai thu chu tlangin an la shelawa tlemte chawin an ria a nei thangi an muwa chanchin tharmak tak chu an hril ve a aphuzoka alola hriat ve lo awangin tlangwal fel takemo atia hetianga a om hi kaloring ngai lova nu leri zirpo anima na nula te hi kaninang lova nungchang thatak emo kan ti hi anril ru lote viau aniang man loka veng thlanga chhun thiangi la kha arin lo lain alo rai ru reng bok hengang hi kan film khurna tura minzil masatua an tanganga keini chu kan lompa sipaya tangat kha kan enzonanga ma se ke chu a chuti hun turpo minla shil velova nangni chu bik to a in lompuyom ngotang lalsiama chu kari nang rengani kan ina alo len ve chang te hian a omdan hi engamoriu hian kalosha thin renga kari nang ngein nu liria alo kopru reng alo ni tak chu le atia lian chunga hliam atang chuan thisen achuak renga damdoi thiam doctor an omlo wangin ti ngai na ria an omlo ana zul zela ni som nuwa chuan athita a tlangwal thalai ani baka
mi om thei an ni avangin ropui takin an vuya lian chunga athi to nu chuan lian thangpui chuan eng thol na nei ma sela ama mangai tu alo ni ve avangin asun le lian chunga chuan lian thangpui chunga sual na reng anei lo angai zon ve thu a hril chu lian thangpui tan chuan a hriat rengna alo changta ani rolena chuan angai em hne na chuan Christmas ma ngein an khua alo thlen abei sei thu le kha in a hrila ni tin mai hian an khua an thlen hun tur chu an ngai to loka adu tak tan chuan cheng som panga lai korlei nan a senga chung hun lai chuan cheng som ni emo cheng som panga emo po ni se tangka ala lut em awangin in seng hnem tak ani akhonotin arolian ate chuti masaber an ni don awangin mi puiten an lo thira lalle sadot te chuan an lo thlen hun atan ti in zufang te an lo saklok saka indu sakna sang tak ani Christmas an hai tiela ni tin hian an khua an thlen hun tur chu an don loka in lama omte poin an lo thlen hun tur ni chu anin zot tona an lom nu te chuan an piana ta an lim ni ro pui lo thleng tur chu an thira khual thuthang atangin aizol an thleng to ti an hriat awangin engemaw huna chuan an lo thleng thut don ti an hria a akal ma a an thian te nen kumpui sulang alo veile hunin darang ton ni a omle don ta arolian ale a thian te chu unit khata om an ni awangin an chuti po arwalin an lo chuak theya an lo chuti ni zat te po ainanga an kal ruala an lo chuti rual le a an khua atanga sipai tangdang te chu unit danga anoma wangin chinchang po an hreton tha theilo aizola chuan du zong te an lei hnuin an kholam chu thatho emin an pantlang ta a silchar atang chuan sipai sabeng tung enkol tu te chuan an thom hno chu sabeng tung an phurtir ta a aizol atang chuan tlang konga ke akal tur ani to awangin thom hnorit po an ak theilo poisa ero chu an hlo lo khol khom le an khole silchar inkar chu allowance poisa an muwa an rin ai main poisa po an nei ta a an van nei siamin an khotlang wal aizol atanga ho tur an muhlau maya chungmi te chuan an thom hno chu an phur chok zaka ni kal ani awangin jingtriana an chuaka ni khat kal anga an manga an khua an thlen chuan lenglen lai tak ani an in an han thlen chuan an chung te chu hnunglama sabar ang ti ang main an phuzoka an lom ema thenom khoveng te po an lamut lo awangin an lo leng lut naka rolian atele lian thangpui te chu in then an ni awangin rolian alo thlen chu an hringala lian thangpui chu azuk chuaka angai em adam lo lai po alo enkol thin tlangwal fel tak chu azuk chibai vata rolian chuan hei lian thangpui Lucknow bazara kalei ikor tur hi han ente cheng som pangaman chau ania atrial dan te hi moi iti zong aniem heilo po hi kabeka ala oma chungte chu samkhui le hairpin te ani naktuk zinga lo leng le la kan phor dun don nia hei secret karon hona sipai te chuan heng ang secret hi kan donga arim te hi atui le asin izuwe du lom ni ti in han pe a secret chu an zuta hloma an lim tlang kher mai rolina chuan kalo chho donin kan ho tu ten le kha min pe a chu movement order ania ti bochi ani lova kan ti bo chuan kan hon lama kan kalna apianga min lo enkol tura sarkarin arwat ten min ngai sak theidon lova he movement order hi kan kalna apianga min shoi ngil tu ani ti thote asoya mak anti ema zan alore ta dewa khamlo takin anin koma rolina chuan ankal ha ema wangin tuiluma inbual adu thu asoya lian thangpui chuan tuilum a han chuan saka tlangnel takin akho savela rolina chuan hun rei tak atanga a mu to lo angai em mel chu a en ning theilo inbual na pe ani nu chuan a ho san tari a mutui a in rin te reng nen asa ho kaniang amul hei thei manglo
zan an han mu felta tia chuan zapan thlawna pahnih lai lo thlawk ri an hria a an han en chuan chim lam van sanga sen eng ve ve hi an hmu a thlawna thawm ri chu avung tha em maya zapan thlawna ni ngein an ringa rolina chuan in lama an om rei theih dan tur a han ngai to a thlakhat zen zon chau ania zapan thlawna in Lusai Hills chungte aron thlaw khum chuanin indona chu azual zel ni in a hria a thlakhat chu aral thoidonin a hria a atuk zinga chuan zirtir tupa alo lenga zan lama thlawna thawmri an hriat te chu an soiduna zirtir tupa chuan mani lokhan intelligence ho an lokala chitagong lama Japan sipai te chuan ma an son thazel ti thu an soya an soi mangin chitagong longcholna chunga Japan hoin bom thlak an tum nia an rin thu te an soya atia rolena chuan kan omna chunga po zana hian Japan hoin min thlo khum thina thlona hnuaya chuan sen eng te takte hi eng ve ve thina mut ahar ngeia sin ma se pathian zara kan chunga bom an thlak lova kan van nei ngot mai Japan sipai ral sha tak tak han do chu anamen lo hle ani engtia rei tak indawang imo a han tia zirtir tupa chuan lian chunga thi thu tele lal siaman nu hliri arai thu te asoya zirtir tupa vek chuan kan lal pa po adam thato viawa in le kha alo thlena piang hian alom ber ani thina naktuk jing chu vatlo la a thaang lal nu po a that lai ania an mu chak ngotang cheu in thian te po ka tlo kwal dona an ni po mu ka chaka ka hole ri mayange ti chungin a chho san ta a zirtir tupa a hon vele chuan liani chu adu ber hena chuan aleng thla a kit bag chunga samkhui le hairpin te chu an zong duna samkhui lian tok trial moi tak mai chu an muta a liani chuan asam a han khui wata hairpin po a mule a samkhui le hairpin anei boka adu berbula chuan a thole le to mai ani liani chuan I mo kalongai to chia idam lo laya ibula ka omlai te kha kangai em thina ma se dam a thazoka I han sipai ta dai mai ero hi chuan minting mang ang thina I hrisel na a tha a I sen su alom engtenge in ei thin kawahan lom te lul em dam takin in lo thlenga ka thian te po an lom te ang chu ke chu e I lim thla po ka kol si lo ka mit thla chau hi ka kol chhun ani maya I lim thla ka mit thla ka mu ai ro pui zok I mel nge ka han hule tamai hi pathian awa fak om te lul em ma se mo in hon le hun tur chu ka ngai tu ngam lo Christmas te kum thar te han mang phot maila kan la ti ti dun zelanga soitur kanga ania ti chungin asam khoi thar chuan asam a han khui le thina alomani ti chu a mela tang pu in alanga lian thang pui chuan aril ru chung rila rolian nupui ni ve to meila kha le chen lo in zui to dam lo lai po nu pa ang maya lo in boy som to thutin di soya lo leng dun to nu soi sel tlang rel hial alo hlo chan bernena pathian sam sui po ni ngeia alorin nen chuan kumtluanga tan ti ve to chu angai to a ami pa zokin engma a soiri lo chu mak atia adu ber nena chuan heile ilo chutria ka tong trai na pathian ni changa dam takin kan khotlang I ron rable ta a ilo ho hi lomna in ka khata ma se zel din thu te nen min deu so to a tun hi itan le ka tan hun lomom chu ani lo mo pathian zara email ka mule theya min kalsan le chuan engtia rei nge katan chuan min ho san le chuan e kholai po kalengam to do nem ni kadin mun hi nangin min hriat pui lo chuan tu dang nge ka neyang le min kalsan atanga reivak lawa khan lian chungan min ron rim tlut luta min du thu le min nei mai adu thu te soin keima chowa inaka omlai puan ka ta lai te hian a local thina a mel ka han en hian ka trim oi boi thin kamang ang ema kanu hne na ka hrila kanu chuan nula te chu inin veng thiam tura lom ti lo chuan
min hnemna a hrebik lo tuna zong van duai thlak takin sangalin ase avangin aboral ta a kalai nat khop mai ma se ladam se chuan anom thei sia min ron rim thina nga kanu le pa hian min nei lui tire mo lo ni sela o i hre thiam mai lo mo rolian itan chau ti in le kha i ron thona tu tan nge i lo nun le i chuti po ni tam i om man don lo inga nge kalo ton che o nang lo chu ke chuan leng dang kapum don lo in nei thu te i soi to mai tura kalongai che a ti chungin amit tuya luang zunga rolianan atur zo talova thu soi a han tum velai takin in leng an lo lut ta thut maya liani point amit tui a hruhul sok soka in leng te chu roliana chuan alo chiau au thoya in leng te zinga chuan kaushan upa lian sanga alo tela pulian sanga chuan arova elo chuti theita mo kaushan ho po kan lom te asin in kaldon zana kanin thla te kha kan soi thina in do zol lai taka min han kalsan kha khotlang mi puiten kan ngai to em chia i thien te po kan la tlo lova pathianin kan tong trai na te achanga dam te a in lo chuti thei hi kaushan ho po in lom thu soi kan ba ani pathian zara nungdama in lo ho le hian khotlang mi puite po atiloma engtiare nge in chol theyang le ikalma ain email po athasu mayalom khoilam rama nge in khosak thina japan sipai te nen in tok thinem japan sipai te la hi an huai sene antia ne tu kan niangem le a hantia liani chu chuan lam zongin arolian nu bula chuan avathu a upalian sang ale rolian thu soi chu alongai thla a rolian nu chuan thingpui sen aluma rolian chini ron hon an thluma kaushan upa chu a hluya upalian sanga chu sipai chuti hong dangte tlo kol turin thingpui in zo chuan a chuak ta a rolian nu chuan rote nichin khan inti ti kha ka hrenwala ka cho chhum soliam tur kavila liani kha atapin ka hria a enge in lo soile iom lo lanin liani po kan ina alo leng ngai manglova nangni pani hi tlerol te ta ta in kom thin unaw ang maya idam lo lai po enkol thin tu che ani ti ihria a nangni pani kara hian pathian samsui inni lo na tura omem ni liani hi ikal san le mai chuanin khotlang poin moyan ti donem ni lian te hi ka fanuang main kalo en to thina kan mamo apiangin min tran pui thina inu le paten ngai dan enge an nei ve ti in liani lam hoi chuan a han zot ta chot maya lian thang pui chuan kanu le paten min khongai ema aroliana ka ngai em zia po min hriat puya lian chunga dam lai khan min ron rim thina min du ve thu te asoya ma se van duai thlak takin alo thi ta sia khati lai khan kamang ang ema kanu hne na po engtia om tur nge ti te ka zota ani chuan nula te chu inveng thiam turin ni ti thu chawin min changa ati man chawa in leng dang an lo lut le ta a rolina chuan in leng te chu a han chibai kul dan dana in leng te jingami pichong thangi chuan arova sipaya te itang theya idam lo lai khan aram tuile lo tura kan lo ngai to che a tuna chuan sipai chote I eya I thau taboka I mail a thale zolta ani hi nupui te hi nei ve hun itilo mo an ti ta thut maya rolina chuan pichong thangi thu zo chu chan mai harsa atia angoi wanga ti hian a changa nupui nei hi tlangwal te chuan kan ti turania nima sela indo puiwang lai taka nupui nei chu lo thi san ta ila kan nupui te chu an khongai thlak don maya ngai tu fe anga yang kan thian pakhat po nupui anei nuin sipaya atanga awan duai tabika motor che chulna athi tamaya anupui chuan naw apai man chawa chung angte chu ngai tu anga yasin nula le tlangwal te in kara hian in ngai zonna induna omlo thei anilawa tekhin nan he leinom chen na turle pathianin min siam dan angin nupui hi lo nei ta ila
kan nupui fanaute chu limle loma nun khuwa an man kan du nge yanga ma se in do na te lo thi pal ta hlo maila kan du em nupui kan nei chu afa te nen chuan mei thai din muna an lo om don ti na ani a tuna chuan silai mu den na turin japan sipai te po an hla hle a chuti kan man zo chuan in do na lama kan kal le do na nupui nei ringot thi thil thaber ani lem lo hun local tur dona ngai sin tina changa hun aliam zela arolian ale a thian te chuan an hun liam zel mai chu an sheru renga ni tinin akiam zel si a chorkar khat an han omta a then rul te po an chi bai zo thokhat to a an nun kho man zel tur chuan enge ron her chho pui don ti ero chu khuanu ro rel na bil anita an lalpa lalpui thanga Sailo mizaidam le tongmai mailo a mela po azaidam ani ti hriat reng ina chuan leng tura som an ni angin arolian ale a thian te chu sipai in thuam nge in anin thuama an but sipai phekhok te chu an not tlianga an lukhum sap lukhum cha pui mai chu an khuma no pang ho te chuan an muduin an zui lui maya lal in an thleng don ta ti chuan lal upa ho le sadot te nen chuan lal chu sum huna alo oma sipai ho te chu pen rual tak mai hian an local thup maya mi puiten sipai rual pathum an mu masak berna ani in mi te chuan an lu ka puya tang te in an lo thira roliana chuan a thian te nena lalpa le upa ho te so salut sipai che baidan nen an hena kan thlen vele I salutang u kan kal nuwa kan le kha te lo ngai saka kan nula te hena lo pe thin tu an nia I choi moyang u ti thu a hril rut sapa lal in an thleng trep to ti chuan zirtir tu pa po alo kala in rin ni ani avangin ani po achola lal kot zol an han thlenga khong tak main an marching ta a lal le upa te ma chuan an han halt ta thapa salute an peya zirtir tupa chuan moi tiin an ti atan alo ruat phak lo ani avangin alom ril ru hle a lalpa chuan thu turin a han sila an thut na tura an lo ruat sa diam thu thleng sei chunga chuan an thuta a sadot chuan rova in lukhum chu mana mison sap alo kala akhumang kha ani hile inwan changsang ve o hetiang lukhum hi acha viau na ajang viau boke antia khoinge I han en chiang te ang a han ti vele chuan an lukhum te chu an han en tira sadot chuan hetiang hi indong animo arim te po sap rim ni om takin adang lam khop mai a atia rolina chuan he sap lukhum hi ral rama kan kaldonin kan ho tu ten stora da vektur thir lukhum indong to a he lukhum hi in van nia in lo hole huna in lakhum le don nia min tia kan thir lukhum te chu kan hnu chi a he sap lukhum hi kan ron khum ho ani ni satlai te hian lu hi ativot nuama vai ho chuan an dong ve lo ke ni lu sai ho win an khum thin felt hat an ti hi kan du zoka chu po chu min la don tir kan be seya chu min nuwa chuan he sap lukhum hi min lak sak le don ani a han ti chat chata lalpa chuan awahan lom omte lul em damte in lo hong le theya zupui thlum taka sor sa kha han sem te ule kan sipai te nen in tlangila sepui ki eng tha khan an thal ro kan upa te nen kan han inange a han ti a tlangau pa chuan a han sem tran ta a lalpa chuan kan sipai hoisen te kha pe masaro khai kum khat lai min kal san to a ral ramatangin lim te in an lo ho le a hetiang ni te hi kan tongang ti po kan hrehlei nem le an ti vele chuan tlangau pa chuan apeta diata nopang te chuan an ron en trui maya roliana chuan rui alau ema ma se du sakna sang tak chu nar amoi lo ti thu chawa han in ve a lalpa chuan violent lai khan kan khotlang hi sipai phekhokin an ron rapa tun hi sipai phekhokin kan khotlang aron ra masak berna ania khuanu zara hetiang hun te hi kan mu ve theya
lim takin in tlang ang u zu po in tan liu kan sor tira in then rual te nen in mulhom to ang chumo nulho kha kan lo som ve lova an thian te sipaya tang te choi moi na nia hian han ve se a that ve nen tlang au pa nang tlom ngai la nei thangi than sangi le lian thang puite wa ko te o a han ti a tlang au pa chu a thok chuak ta hala nula pathum te chu avakova zak tak chungin an local ve a an lom pa ten sipai thuama an sap lukhum nen an thutlar a han mu chuan an mel te po a thale zolin an mu a an chuang ro hlom kher mai lal chuan nula te po kha zu han pe ve ula hetiang nia chuan tu main za a lalo sela a han ti a ma se nula ho chuan an du lova anin kom tlang ta zoka rolian ati lo chu an rui tha hle mai rolian chuan kapu kan lo me kan hole ri tange imidu sakna hi ro pui kan tia khodang lalte chuan an khu atanga sipai kalte keini ang hian du sakna an pek ve po karing lo kan tlai ta e kan ho to ange a han tia sadot chuan len lam te po an du ve anga voin hi in rin ni ani a nula ho po an chol ve anga nula rim turin kal an chak to ange aron ti chuan lal chuan ani e in lo lenga kan lo me upa ho nen heng in zu in bang hi kan lo inanga lo lenga le thin ro o ti in a thla ta a sipai pathum te chu an han dinga an han salut le a laltan chuan alal atanga alim ni ber alani hiala nula ho nen chuan an hota rolian le lian thang pui in then an ni avangin an kal dun tarial riala an kal lai chuan lian thang pui chuan rolian ikor hak le ilukhum te nen hian iwa hanin me te lul em hetiang hian in thuam reng thin ani om phota nang ne na hatianga kal dun tur hian kaloin ngai tu angai lova dam te a ilo hong le hi kavalom te lul em ma semo inu ne na kan ti kha rolian tu ne na emo nupui ne hi a tha a ma seral rama lo thita ila ti thu te kha isoini in ka ria a I thihna te chu pathian kuta om anialom khoya po thihna hian min muak renga a hun alo thlen don chuan kan thivek dona keizong relthang ka don zo lo nang nen chuan e kumtluanga tan hanti ve te hi kadam chan ani asin keizong lunglen tura piang kani hi ti chungin kalkonga chuan amit tui atla a apuan morin a in shu a sirtir tupa in aron zuya an kal hota a an kal lai chuan vo in chu in ti tha kalo ti khopa kalo ngai tu phak bakin in chevela khutam taka sipai tang an oma an lo chuti ve nge yanga an lalpa chu an salut kher lawang tin an lalte poin nangni kan lalpan akau ang chau hian akau kherin karing lo lalpa po awan neya nangni po inwan neya ni in choi moi ton hi a tha a lalpan a choi moi chewa nangnin in choi moi boka zirtir tu kania thangle thar te ta na enton tlak tur nun moi chu kan lal le nangni hian in lan tirani kalomot mai a hantia chutia an ti lai chuan arolian ate in chu an thleng ta a arolian chuan leng thuro u kan zirtir tu hi ka chuang che a kan khuwa ilo thok kher hi kan van nei na ni thingpui te ilumang u chini po karon hona thingpui thlum in ila in komang u atia an thuta a reipo an thuman lo ti chuan nei thangi le than sangi an lo luta than sangi chuan liani vo in chu in rin ni ani boka tlai deuh to ma se veng thlang tui khura in suang umiang kan lompa te thom no te po kan suk saka iman ve mai lo mo zirtir tu pa po pon suk ngai nei chuan han ti ve le chuan rolena chuan ani tak voin in rin ni ani chuan in suk ni ani lom lian thang pui engei ngai dan han tia anin lungrul le a lian thang pui chuan a tha ang in sutlangila kanu ka han shilange ti chungin atlan chuak tawata lian thang pui chuan anu hena chuan in suk adu thu a han shila anu po chuan alorem ti a
lian thang pui chu a in siam sok soka aro lian te na chuan a chuk le wata in sutur chuan nei thangi le sipai chuai lova an lo thleng pheya than hrangi le chongrima an lo kal ve boka an lo thlen phei nu rei lo te a chuan siam lian ni a lo tlan pheya lim em hian alom pa sipai thang khu ma le lal lian ni bial pa sipai thang boya ten aizol an lo thlen ve to thu a ron soya naupang chi ang main an lim lu tuk chu an rak chel chul maya chutia lim tak maya an nui vel ta chel chul mai chuan thenom te po ati phok le ka an lo kala thilom zia chu an hre ve ta a nei thangi chuan kal ro u veng thlang tui khurlama chuan in su turi ni kal tong u so zirtir tu pa po alo kal to so khua atlai don mayalom ti chungin naupang nuar ang mai hian a hervela achang le athua tong fia theilowang mai hian kal thoi du thu te a han soile a nei thangi nuar der awanga an nui ri chu zirtir tu pa chuan a hre ka ama chowa kale tilo chuan anui varvara tui khurlam chu an panta a an kal lai chuan lal liani chuan nei thangi hne na chuan nangni zong an lo thleng to bi ka lalina te po invalen puya in thangwa khan khua angorasin in bial pa te sipai thoma anin thoma lukhum cha pui khuma an kal lai te khan nuam in tibi ko me a han ti khera nei thangi chuan don lom mi a han tia an nui hama lian thang pui chuan chu aizol an lo thleng ti chu turon soinge an lo thlen hun turte an soitel lo mo thang boya kha asa athalen lona sipai thoma a hanin cheivel chu ai me kherin karing an lo thlenga kan la muanga lungleng ve thei tak kha ania late asathiam boka a hanti chu changin liani tu dang hi ka ngai lo wasin sang chungan sipai lumu mai ti zut ma sela keini tan chuan a thawal moi an nia engo mo chumin ron hon ngei donin karinga kormoi aron hon chuan korthar chu kan lo manga ka ha anga sang chunga te kom thlanga nge ka han kalanga oi lo thleng thoi se ka wati em a han ti a than sangi chuan nang siami ingoi reng maya ilo ngai to birlu tu kem ni sipai thang khu ma bial nu an ti thin che a ingoi reng maya khatianga ngai to birlu tu khan rin lo lain lungte kan sui du viawania a han ti a siam le ni chuan ngai to chu bir te renge alaka ngai to na chuan leirila da pe a han ti chuan an nui azal tuka za po don lo lekin an nui ring hle maya mi khol te chuan aizola an mu chuan an qurbana hian sailem an bele an tia sailem an bel chuan engemo a en tir nge yang an tinak naka zirtir tu pa chuan sipai te hian an omna division chin chhiana an bel thina chu aniang manluka aizola ka zukal khan rajput sipai te chuan an qurbana zo te in ring lai lem hi an bela chu tiang bel chuan a en tir chu ral dona po zo te anga thi don po a tran reng tur ti a en tir ani a han tia lian thang pui chuan ro lian ate hian enge in bel ve o in omna division chin chhe na chu in bana chemte ku thum ang om kha em ni a han tia ro lian chuan nie kan omna division bel chu ania hoisen taka mel ma te po wachiu zel tur kan ni na chin chhe na ani hi hei han en ula atia a korbana in bel chu a han en tira zirtir tu chuan chin chhe na hi sipai te tan apoimo a arowate hian chu lo po chu anin belang chu damdoi lam mi in nia red cross anti asen cross anga bel hi atia rolena chuan ani takasin kan korbana hian division chin chhe na bel a oma red cross chu pon kut pha ti chunga in ziak tron be chi hi ania kan thir lukhuma chuan red cross a in ziak vekasin red cross chu damdoi mi ti entir na ani a melma te tan po tha thiang lo kan nia ma se japan sipai te hi an so sang a chhia a kan thian te po an that thau mai dan an bo chhia ani a han ti chuan zirtir tu pa chuan red cross hi khovel in zom khom international ho in khom na an siam chu ania aro pui khopasin
tin Red Cross a thok an le a damdawi lam thiam an ni lo ma se chung mi te chuan an bel tura ni a han ti a than rangi chuan chu tianga tha ve thiang lo in ni chuan Japan ho chuan an dim chuang lo cheu ti na em ni rowa a han ti a rolian a chuan dim chuang lo ve damdawi in chunga te hian Red Cross an ziak ko maya ma se Japan ho chuan damdawi in po an bom chedu zela chuwang chuan keini medicine mi te po hian ral thuam hi kan keng ve thosin tun in do na hi zong rap thlak takani ke ngei puin zan thima kanin ka lai chuan ka kap ve na samaya ka lung te po ka nei nge yang ma se ka hre phasi lo atia zirtir tu chuan Japan hi zong torhlel om takan ni dan po an bo chedu zela an huai sena sap ho hi an hoem em maya mandewa sap chanchin bu ka chiara chuan Singapore khopui an lak nu khan sap nula zong zong an dap chuaka saruakin motor chunga an din tira khopui an fan pui an tia chuba ka sap officer lian an man te chu lung chut ke pha chunga thing thi in an wa tira an khup te chu athi hne nu maya a then te chu tiang lung chut ke pha chunga chuan an tlan tira an ke te chu an phei khok bun avangin ano chek mai sia an ke pha chu thisenina khate an tia sin ral dona an man te hi chutlem te an peya an cher ngoi maya an nun na ladu si lovin an shem thina sin arap thak tak aniang ti thu asoya anin sutur chu an tlai ani do to a tui khur an pana anin su sok soka thim main an ho thei rama lalpui thanga khu atang chuan sipai somzet an kal kan ti tok ha pathum te chu an lo chutri lai mek ania midang pasari te chuan khuwa an ron thleng ve ta a pathum lo thleng te ai chuan an tamawangin khotlang mi pui te chuan an mudu le a an lo tlan khom huma no pang te chuan an bulakal an chaka an hlau deuh boxi a pakhat chuan ente u a korbana khian sai lema in bela apalien sia an lukhum chu alo chutri masa te lukhum ang ani awa cha om em arit viawang a an phei khokri chu ari thup mai kumpinu an ti hian melma aneya chung mi te chu German le Japan an nia German chu kan zirtir tupa in khothlang lam mingo an ni atia mani luka thlona sang takalo thlok ri veng kha Japan thlona ani an tia a thlok sang khup maya achang chuan chemte tiat lek hian atle zeu zewa bom thak an ni an tia heng kan khotlang walte hian chung mi te chu an do ani oma silai arin na sa om mange lai puite ari duranga bom thak puak chu ari dum mai bokanga ma se kumpinu sipai chu an tam ema ram hnoya po ro thei hian cho an chhum mai zel an tia heng tlangwal lo chuti hi voi khatal chu ilazo tang u keipo sipaya tran hi ka chaka ma se kalano pangsia a hantia sipai chuti somzet omta chuan khotlang chu angor chuak ta a then rol te chuan sipai chuti lo thleng le te chu an koma nula te poin chibai buk turin an len chil reng boka lal pui thanga chuan a khuwa atanga sipai somzet lo chuti rol chu an zawaya kom adu le ta a nithum lai alo ve nu chuan upa te akova sipai chuti te chu zu in pui adu thu a shila sadot chuan enghuna nge niang le mani khan pathum te chu zu kan zuk to a tuna chuti lo hole te nen hian som an ni dona zu pui nei po kan zona nga yang nangma ringotin zu izuk theilo po ani mai thei zu pui asalai thoto nei kan omem khol luna nu khan zu pui asak chu ka hria a veng chaklama khian chunmanga nu khan asabokin ka hria a tlang au hian izona nga yang ti chungin avai bel apak khutal tala lalpa chuan ka khuwa te hi in thra a hetiang hun poimo atan chuan tu te poin an nei chu an uidon lo ti chu hriat sa ani a engpo ni se tlang au pa chuan I han dap velanga enghuna nge ti te rel felila amun atan chuan
ka kot zola nge hian ni to sela nu naute poin an mudu dona sipai thuam fam kim ne na an han thutlar thuap mai tur chu ka khole tuite timoi tu an ni dona borsa poin sipai chutri lo hote chu angai sak em an tia raldo tura in pe kumpinu lal ram chan tura in pe an nia an chuan te ania ke poin ka fapa hi tlangwal ani ve mai towa sipaya tangve se ka ti a borsa pin sipai tang tur zong tura min ti lai khan upa te nen thei top chu in tongkam tha nen kan thla ti in ria a ke nang ma ni awanga lal le ro rel tu hian ka fapa nge hi ka han tho chuak ve anga khotlang mi puite ngaya po amoyang ka fapa hi kumsom pasari ani ve to a asa hi khonu zara atha a akum hi atlan pele moti turin athang duanga nakum chuan aizola ka fapa ka hruayanga ka khole tuite zara le khuanu leng holhim na hnuaya pol ruk azir ve to a tuipui sipaya emo boru ka thlok chi sipaya emo tangve sela thupe tu te hian anma ni ngeia an thupe kanga kan ommi amoi bokani a hanti a upasang lena chuan lalpa ifapa em chu tunlai indo puilai he chuan sipaya trantir lola kan khotlangwal te po hian kan laltlangwal hi miriwang in chuna te hian atul thina anun hi anema ma se afing le a ashing tupa hi achun che ani nge yang nula po hi akom fal du ngai lova nula rim big po anei du ngai lova antia antia tlang au pa chuan hei hi kan khowan nei na ani asin kan then om khot lal fa pa so nula laka anin hlei hle antia son voi ni lai athlak to a an khuate po son pem san te an soi antia kan lal tlangwal hi zong a mel thabok sia anung chang moina nen azom khermai a mela hian du sela chuan nula te chuan an mai tura angai theya ma se ama in nula hi thianghlim taka akom thina wang hian kan van nei ani laltlangwal nin hlei hi chu a khuate hian an ngai thiam lo fo thin asam te hi abuang thang maya amit meng fim kar bok nen mi khwal te po hian laltlangwal ani an hrenghal meye an tia aron ti ve a lalle upa te chuan an khotlangwal sipai som rual te chu zu in pui an du ta a tlangau chuan zu pui thlum rim nam rum mai nei tu te chu amu chuak ta a kho in lung rual an ni avangin zu pui tho to nei te chuan sipai te lom nana an hril chu lom takin kan ti thei tok ani kan hria e kan khotlangwal sipai atang te lom nan chuan in du hun huna ron pu chuak mai ro u awahlim om don em engnia nge ni ang zupui ba ka zufang te po kan nei lom an lo ti thu chu tlangau pa chuan lalle upa te hena ashila ani turatan chuan in rin ni sela chumi ma chuan lalkot zola bong ek le vok ek te po phi afai ni se chumi ti fai tur chuan thing noi fom no pang rual ni se antia zirtir tu pa chuan asikul no pang te po an tho thei tur thu asoi ve boka in rin ni zinga chuan no pang rual chuan lalmual zol chu an phiat faya a khurum rum maya no pang ho chu an phur ema no pang pakhat fel to tak hian sipai som rual te hi an sa a thasia an chak om te asin in mu ve to em pakhat phei chu amal pui hi a sekina lian khup maya in chei po a chak ngotang atong te chu athum deuh chhur maya a phei khok bun po alian khup mai a han kalzong te hian ari buk pup maya kan kom thlanga nularim turin akal thina ulal liani te ina alut ka mu fo mai an local khom ma anga lo en ve te u lian takani a chon la chu sipai ngal zemina zema in chordo chho tuak maya kapa ten thang boya ani e antia ahantia nopang ho chu an hoi ha lom maya nopang pakhat chuan voi khat chu cigarette hi aron zuwa azuk zo na bom chu apaya kawachara abom war hi ania sheipui ar deuh tu tho ang dewa phong nei hi aboma chuan achuanga kan zirtir tupa alokala ka han entira aziak chu a han chiara Capt.L.Z tiniom tak hian a chiara zirtir tupa chuan hetiang secret thi sipai te chuan an zu thina
akoma chuang Capt.L.Z chu ralrama melma te chena ania anin pomchil chuan melma te tukhuma an chek thin luru te hi a phel deuh thaw theia chuwang chuan he Capt.L.Z hi an cigarette koma po an chuan tir kherani ti thumin hrila hreipui angreng chu a ar deuh huk maya ache ana omasin chu tiang chu kumpinu sipai te chuan saprama an hmang thin ani oma keipo katlangwal ve hun chuan sipaya kalachang veang atia kholim tak an ni avangin nopang te po an lima damlo po an omlo lai ani lalpa chuan nopang ho tual phiat vai lai chu anupui nen an lo thira lo sul ho te an thleng tran to a tlai ni ta tur chuan an khua chu a chhun eng roi maya an dam lai nuna an hmana an lim lai ani sipai lum na huna chuan an nupain thang chhuah puan nen vakul chang nen dir trial nen a in thuam turin an in ring nupa a an kot zol chu nopang ten an han phiat vai chuan sipai ho te lom na ni atan chuan moi an tia sipai lom na hun lo thleng tur chu an thlir loka tlang au po in zupui le zufang te po tam tok a mu to awangin engma eng to tur dang an nei to lova lim na lirin an khata zanri ei hun alo thlenga an chome tur chu sakhingal rap noya khai ro nuwa bel liana an da khom chu anum puiten an chuma arim anamrum rummaya an khomi puite bule bala an hausak kum tak alo ni boka thihna po lo tok se thang an chhuah to awangin pialral kain faisa a chom tur an ni ti anin ria a zanri ei turin an nupa chuan an luta a an ompui nu pani te chuan chobel lian tak mai chu thuk pena hermin sa chu an han zona cho an khor tranta a ompui nula pani te chuan thleng pui an hunga mau fian te chu ani na tur muna an da a belhoi baile voksa thau ne na so thiang bol phon thatak mai chu an han suak chuaka cholui an siam zo nu chuan lui ni in an kilta a lui khat chu lalpa le anupui le afa te kilna ania fapa pakhat le fanupali an neya laltenu pa nen chuan pasari anni lui khat chu ompui hoten an kilta a anni chu pakwa anni a eile in po in angrengin cholui chu an kila sadar lu ta tanga an khol khom chum min muirum rum mai le me dang te nen chuan an ei don ta a lalnu chuan khuatlai ti in a han pen per phara ei an tran ta a chumi zan chuan thaeng chu ano hul maya an kho chak lam tlang te chu a en hring dup maya khonbol upa ho chu an lama chuan an local khoma sipai ho lom na tur thu te an suya sadot chuan chungkhua nu rel hun lom chu kan thleng thin ma se naktuk sipai ho lom na hi chu heti taka in buat seina alo ngai lova lalmual la chu afai hen hun maya naktuk chuan pathian zara dam te in kan thawanga thang chhuah ta chuan dar trial nen thang chhuah puan nen in thuamila lalpa chuan athantla chang vakul chang te ron ton tura kangaya jing chu ei kham vele mual zola kan kal khom don nia tlang au hian sipai ta chu an thuam fam ki mai in thuam tur le arwala lo thleng turin lo hril lok sela lal mual zol marlama in tlar sela sipai kaldan ngata local turin varil bol ta che anni po anlom tura kangaya hanti dap dapa lal chuan sadot soikha adik berang arwalin an localanga an local na tur po kha sadot soyang khan marlama tang hian ron kal sela keini mi puite chu mol zola kan lo om to anga nunau zong zong te po kimro u ti ngai an om karing lo keini ai in an phur zoka tihin ahan trong del kila sipai chuti som rol te chu tlang au chuan an ma ni mo na tur ro mandan te chu ashil kol veka sipai chuti ho chuan an ma ni minga omni kham mewa khotlang mi puiten lalkot zola an mandan tur thu an hriat chuan makpo an tia anin mukhoma rolianan ho tu chan chang sela ti thu te an relta a an lomin an hlimru lok hlom le maya
tlang au pa chu lal le upa te chuan tlang au turin an tir ta a an au tur chu khai ka tong lo ngai tha chiang ro u voin hian sipai chuti te lomna hun lalmuala man tur ani a thang chu te chu an thuam fam kimin ronin thuam ro se mi puipo ma ni nei ang amoi thei ang bera ron in chei ni se nu naw no pangjong zong nen kim taka local khom turani kan khotlang wal sipai atang lai te chu an sipai thuam fam kimin an ronin thuam do na lalle upa te ma chibai buk na an nei do na ni zing chu ei kham vele mi pui te chu local khom turani ang ti in tlangau pa chu arol nei tokin ahan auta a mi pui te chu anin sing sata sung maya kole ngai lovin mi pui chu an local khoma wal upa ten an thut dan turte an lo rema uichal rol nen naw then khat trapri nen an richel chul maya lalle upa te chu an thuam fam kimin thang chu adir trial le ponte nen chuan an local ta thluwa maya lal chuan pipu te atanga an lo ton thin vakul chang nen aron tona an kur so mai wal upa ten thutna an rema chuan an thuta hloma ar pachal te chuan lo lom ve tur niom takin an omna apianga an lo khuang ta chu amaya lalpa le upa te ma chuan zupui khon tur an hung tlar thluwa mai boka lalnu sai thuami sai habeng be chu a in then war lep maya nula te chuan puan cheile korze te nen a thenin ngo te kher te nen an ron in famma an thutial ta nguk maya sipai rol chu sap lukhum khumin an lo lam phei tranta a sipai roliana chuan ma aron thuaya kepen rol moi tak mai in an ron kal ta thuap mai chu mi pui chuan mit la lo lekin an lo thira lalle upa te ma chuan an han hol ta thup maya roliana chuan sipai au in command a han peya rual tak mai in an han salute ta a chumi zo chuan sipai rual chu an han hervela right turn left turn quick march hold ti in an han sipai lam ta a mi pui chuan an lam hu ngai lo ani avangin an au chel chul maya sipai rual ta thutna tur an rema chuan an thutlar ta thap maya zupui sorsa te chu an sem tran ta a ama saberin sipai te chu an han pe masa a zupui khon tur te chu an khon ta hloma sipai lian pui sa thatak tak te chu an kal pai ta khut maya nu naw te chuan ro pui le mak ti in an in ning thailo lal pui thanga sailo thang chuwa thuama in thuam chu alo dinga thu a han soita a voina kan sipai rol te ta na buat sai an ma ni lomna kan ruwa man thei hi chung khuanu lengzar ani a khuanun min venga khovel in do puilai German le Japan ral sha ten kumpinu ramlak tuma an bei lain kan khotlang wal som rol te chu thi po huamin ral rama an kala dam te in an lo hong le a kan khomi puiten hetianga an ma ni mu na le choi moina kan nei thei hi aro puyani khoin lungrual kan ni thinangin kan tlangwal som rol te chuan sipai tran nilna nei lova raldo tura anin pe hi aro pui zia kan la thadeu do na ni an sipai na hon alo hun le anga rinom taka an na thona zom le turin min la liam san le anga chung khuanun aveng zelanga kan khotlanga nge hian kan la in mutlang le ang thing noi fom no pang le sikul no pangten mual zol in phiat faya wal upaten thuzai an sa a lalnu le khonbol upaten lom thu kan soyani a han ti dup maya sadot paril ru chu an ne le aniang limmel putakin avaibel abeng tha a alo pak khulai laya mi pui an trin darta a sipai te po an mani in lama an ho ta thluwa no pangte chuan an zui le ta hama lim tak maya khotlang mi puite anom lain barakhai ang main then om khuwa atangin damlo an ron zon tur thu zual ko te chuan lal hne na an ron shila zolbu ka tlangwal om te hne na an shil chonga zolbu khuang chu ring tok takin an tlir ta a tlangwal ho te chu an tlan khom ta truka walu pa chuan
naktu ka hian kan khothen oma tangin damlo an ron zon dona khothen om te hian zofa te tlom ngai na hi an choi sanga kan ram ri chin pela damlo zon an tum le ngei arin oma keini chuan kan lo muakanga ram ri pelin kan kalanga damlo an ma ni ram chunga ngei chu sak kan tumanga jing choi kham vele kan kal ngal turani ti thu a han puanga tlangwal ho chu anin hum ru ngala kan khothen om terama ngei damlo chu kan lo chu sak don nia ti in an tha a tho hle maya atuk zinga chuan choi khamin an chuak tangwa ngoa ramri an pel man ti chuan damlo chu an ron zona tlangwal ho chuan damlo zon chu an chu ta a tlangwal han in chai vel chu a khurum rum maya thingzar le mau hung te chu a pheta so maya thenom kho te chuan miruang in chu na an hne ngai lo khotlangwal te chu chan nan thing an thliaka an han vo thuaya lalpui thanga fapa tlangwal thaza ve to chuan a thlir mai maya an kho te chu an chak jok ti a morenga then om kholal tlangwalin an kho te hnung zanga na deuh taka avolai a hmu chuan a in hum seka a khotlangwal te chu zaido turin atoke ti chung hian then om khotlangwal bo bet tu te chu awakai tho thina reife anin chai khu rum nu chuan damlo chu then om kho te chuan ramri an thlen thei ta rama chu ta tang chuan an damlo zon chu an chu sakta a intina nom lo chuan anin then ta a anin then don chuan kanin buan don lom ni rum le na chuan a han tia an kholal fapa sambuang thang mai le mel thatak chuan atoke thenom khoveng te nen hian u naw kan ni a damlo po kan khole lam khwa thlen tur ani a idu tok to ang u ti chungin then om kholal fapa chu awachi baya a khwa te chuan moi an ti in kan lal fapa nge a fing thin mange an lo tinak naka damlo chu chol lovin an kho then om le lama chuan an zon ta zela chumi kho chu miruang in chuwa an hne to thin ani a hemi tum hi chuan sipai chuti som rol thatak tak lian pui te chu anin hum seka an tha a tho hle a rolian a chuan khoinge tun tum chu tran angai deuh to ang sipai re son ei kan che tak tak ange thlaphan da tur om lo du le kan sipai thuam po in kan kal ngal theyang sipai som rual kan omalom kumpinu du lai tlangwal kan duai bik lowang hapui in sinulin kanin bei mai turalom a hanti chuan tlangwal dang te po chuan hoisen na an ron nei tharta a tlangwal ho tan chuan thlamon thlak tak ani lain rang chunga chuan sipai ho hi soichiat mai tur an lo ni lo hi le tunma khan kalo deu so ve thina tuna zet chuan ngam lo rim an nam ti ka hreta an nula thian te tan phei chuan an chuan om te ani tak hi le man lain vana pa a om chuan mi puite po an hoisen ve thine an tia tuna chuan kan khotlangwal som rol sipai an oma ke po ka thla amuang ani alo ti ve rowa damlo chu an han zon le tange ya an khole lam ai chuan an tam zoka an chak ve le thina nima sela lalpui thanga khuwa chuan an nu thuri zuam shim awangin chak zok din hmuna anin da thina ram ripel tumin damlo chu an han zon le ta a khothen om tlangwal te chuan khap khat po in pel theilowang khoinge ibei tak takang o sipai som an lo chuti an chuanga an han ti ri chu sipai rual chuan an riat chuan an hnunga fe hol angmain malam an panta a sipai chong rima chuan kumpinu du lai sipai kan lo kale lo kiang ro u zapan ma po zangmai lo wal kan nia sin an ti vele chuan tlangwal ho chu an thanei zong nen an tol ta duai maya chu vele chuan an lal tlangwal korwar ha mel thatok tak chuan atoke damlo kan soina palange atoke ti in a khotlangwal te chu na hring nem hian a han zap vela thatakin damlo chu an hlanta a an kir tran ti chuan sipai choi lova chuan khoinge kan chedon chau ani lom ni tlangwal te u then om khotlangwal te so iwat chok le lok teng u
kan la in chei tak tak hlei nem a han ti chuan then khawtlangwal te chu an lo hoi kira an in chei ta tak zeta far thing toile len hui thingkara chuan an hanin beita a ni malama ro surin alonan to te chu akhutarum maya sipai rol chuan khoinge japan sipai ma po jam lo wal kan che tak tak ange ti in an ho ta huk maya an lal tlangwal sambuang thang mai chuan atoke thoro u a han ti le a tlangwal rol chuan an chai lai te chu an thla ta a chutia anin thla nu chuan tlangwal sang kunga ke ul chu akal hlei thei talawa rolena chuan a han en saka a thian pa hena chuan nang a chona khan merla kein akelama hian kan pot dunanga aru pel angalang hi kan siam tha ange atia an han pot dun ta a ari deuh buka a in rem thale ta a rolena chuan a han chul sak noka sangkunga chuan ana to love hei kakal thei ani mai tiang holin kakal meyang inwa han thiam te lul em nang ni damdoi lam thiam in lo om hlau mai chu awan ngaihthlak ani hi atia soiliran thingtuai ngil thatak chu tiang atan a han sata akal ve theita a lim takin kholam an panta a kot chua chuan mizon in chu ho tlangwal te chu an local tangwa ngo maya por fe hian an tonga lalfa pa chuan chapona tongkam te hi chu doi zepna ani an tiasin kan kho thenom te nen hian kan in ngei ema tram alo thlen po a bu in phur ton thin kan ni a tongkam hi in sum kar a tha asin kan khotlangwal te hi an fak omani a han ti ta hlo maya an ngoi thua pa daipon an thlen chuan an ma ni in lama an kal tangwa ngo a hunin tuma angak lo an ti angin aliam sela sipai chuti te hon chu alo nai ta tiela arolian te thian pathum phei chuan ni som chau chuti an nei to a lian thang pui te thian za ho chu an mang ang than ta a lian thang pui la chuan arolian an in nei thu ara soi ta reng lo chu angai thiam theilo han in kut sui ve mai chu enge puina omle mi po adu te chu anin neia thi hun te chuan tu te po hi min nga ka ral rama thi kher hi a in ringem ni min kalsan le mai chuan relthang ka don zo lo palo ti to a lu khung mai hi asol don em ni le mi te poin an du tak te chu an lu khung mai thina ka han van duai bik tak em a le kha chuan itan chau ti in aziaka katana nung ani si chuan engwangin nge kanin nei ve mai lowang ti in angai to na chu abhoi ta ema lian thang pui amang an em lai chuan poshan upa lian sanga alo lenga upa lian sanga chuan liani indam tlangem sipai holam an han kal thup mai kha ilo thlir ngun hle in karinga rolina khan ho tu chan achanga ani chu chuti an zo in zukal le ma se bel aron kai to in karing apian pui fin na hi atha a le kha lo thiam do phaisela chuan officer a po alakai sang lowang kan ti theilo an hon te ahun nai to anga ko san ho puin thana kan ro mananga yang chol ni le zan a tha ange an ti loma zirtir tu pain asikul no pangte po zaipol nei turin atia ro pui takin an ma ni thana hun kan mangdon nia a han tia lian thang pui chuan kapu kha le chen kha kalo nga ka alo hon chuan in nei te po arot mai kalo be seya ma se vo in thleng hian chu tiang lam thu reng a soilowa ti in thu a hrila upalin sanga chuan chu tiani mo in lo in du na hi athuk le ani chuan nangatan chuan in nei chu tha in I hrenge yang nima sela in do pui zual lai taka nupui han neia han kalsan le mai chu ral rama te trong thu chelo lo thi ve tamai se nang le ifa te chu ngai tu om tura angai nge yang le engpo ni se ke puin ka han kom ve anga anin rem ati chuan in nei na le khatar po ahun ni mai alom a han ti chuan lian thang pui chu a har huaya adu taka ne na anin kut sui lai tur te chu amit thlain a muhala upalian sanga chuan a chu asanta a lian thang pui chu aril ruin a tong traya rolian ne na anin nei theina turin pathianin hun siam sela ti in
upalian sanga chu rolian atena chuan akai thlata a rolian ale anu le pa te chu ati puya chutia anti ti lai chuan rolian a chuan lian thang pui hi tlerol tir phat atanga kadu zong ani a midang pasala nei chu atum lo ti po ka hria a nima sela indolai japan sipaite anlo nei thlak lai ania japan ral ma kankal le ngei donin karinga lo thi san maila mei chawan doi berte zinga a om don ti ka hria a kanu le pa te hi kate te atanga min zil fing tu thuchia atha min shil tu in ni a in ngai dan chu kapum tura ka ngaya a han ti veta a chu vele upalian sanga chuan palai thlak tur angai to ta a pulal nge na pulal nu na le pusoi lir da chu palai kal turin anrel ta chuk chuka upalian sangina ankal khom ta a palai dan tur anrela anrelang chuan an chuak ta a lian thang pui te in an va thlen chuan palai ho chuan an palai chan chu an soi tran ta a tong mang an thiam lom boka lian thang pui nu le pa te ta na hnial tur om hlek lovin an palai thu chu atlang tha hle a lian thang pui leng chu alo ho a anu chuan mamte hei in leng kan neya palai an ni hi thingpui te han lumla rolian an chini aron hon tle min pek kha han thlumla in ho tiang u a han ti chuan lian thang pui chu in chui pal po lo na nei hlek lovin a chengal ta wata lian thang pui pa chuan zanin chu bo ruak po a tha a in leng kan nei te hi tu dang in ni lova kan fanu hi roliana adam lo lai po aduat ema lo boy som thin tu ani in ria a aril ru hi aso son theilo ti kan hriat puya zolbu ka hial po roliana dam lo a en kol thina wanga sang chungan alo soi che hial to a chuta tang chuan relthang ka don zo lo te alo ti to thin ti kan hria a in soyang chuan keini anu le pa te chuan kan rem ti e lo len le po angai lovang in phei khai pathian in roi chau sela kan fa te an lo nula in an lo tlangwal ve ta a in nei se alo bom ngotang ti in an lo thla liam ta a biak in kong kharbula chuan rolian ale lian thang pui in nei na tur le kha chu tar anita khotlang mi pui te chuan an sharang hle mai ni ni le kha an tar to a ni thum nia chuan le kha tar chu a om ta lo enge awang po hriat si lo chuan khotlang mi pui te chuan an soi du ta ema lian thang pui chuan han pot thla rin po anei lo midang tu main a chan le wang an ngai ruat thiam lo lian thang pui chuan dan thiang lima in nei chu tha ati a ma se a thei lo chuan pi pu te hun lai anga man in hlan mai po a hnial lo rolian a chuan adu ber mai lian thang pui in waldang alo chhaim niang le kalo waring sual em kan va mol phona sa em vele in nei lo rot lo kha a thaber ani po karing hial ani ka ming chu lian thang pui awangin amoi lo ve ta ani hi ti te angai tu a khotlang an mang angta zirtir tu pa chuan lekha an tar na te a han en chianga thli tho poin alen thla theyang ti a hria a upa then khat te nen an han en chianga biak in atanga hlavak lawa chuan an charta a thli in alen thlak ani ngeyan ringa an tar thale ta a tlang au hial au turin an ngai to na oma tlang au po an au tir tang nge a tlang au pa chuan tun ma kan khual om ngai lo in nei na le kha alo om ta lo mai hi thlin alen thlak ani rin na oma upa ten an chara an tar thale ta a tu po le khatar po thlatu kan omani chuan lal hne na po thlak chan soi turani ni ni chunga soi tu anom lo chuan thlilen thlaka angai ani yang chumi nu chuan tu man an soi boi theilowang ti in auta a khotlang mi puite chuan pot thlatu an an ring lo thlilen thlak ani an ringa chumi nu chuan rolian ale lian thang pui chu in nei turin anin bot sei ta a chol ni alo thleng don ta a in nei ni chu anai tiela lian thang pui thin phu chu are thei chuang lo thon na hlirina khata le kha pot thlatur a hriat lo awangin a chang chuan ama le ama chu a in nem vel thin upalian sanga chuan lian thang pui chu hnem ngain a hria a avalenga
thil omzia ashila arolian nena po lengin lekha chu thlilen thlak ngei ani arin vek thu ashila zing alo thleng ta a in nei dar chu zing lam dar kwa arita wang maya lian thang pui le arolian chu an thian tur te nen anin siama lim takin in nei na chu pastor kuta an mangta a khotlang mi puite chuan lian thang pui le arolian chu an du saka le khapot thatu an om reng tu mai nan ring lova moi tak le lim takin anin kut suita ani khotlang mi puite an lim ema arolian a thian te chuan an sipai thuama in thuamin an ron din puya biak in chu sipai nu pui nei na masaber alo ni ta a zertir tu chuan hetiang in nei na hi kan khuwa alo om ngai lova tun ma atanga lo in du thin thiang lim taka anin nei hi kon khotlang tan mal som na danglam takani in nei na hi pathian in mal asom nge yang kan sipai dang te po hian ko sandan thiang lima nupui an nei kadu saka ti thu an soive a pastor chuan hetianga sipai nupui nei tir na hi katon masak ber ani in nei na hi kalo man pui to thina ma se vo inanga ka thin lung khoi hi kala tong lo arolian a po hian ralrama akal le poin he anu pui lian thang pui hi englai po atana tongtrai tu tur ani hria se kadu a kan khotlang ti moi tu ko san ti moi tu anni ve kadu in he biak in te po hi pathian atanga malsom na andon atangin an la thuam moi lowang kan ti lo theilo in nei na hi pathian in malsom ro se amen a han ti a atop bera chuan lalpa alo dinga ke he khonuam tak mai lalpa kani a ke ma ayalal chu pathian ani ka khomi puite zara pathian malsom na kadong thin ama karin phot chuan malsom na chu he khotlang chunga hian vurin a om zelang voin hian kan khu atanga kumpinu ram le alal na ram zau tak chan tura sipai som lai ankal thei hi alom omani arolian a po hun reilo te a ral rama emo india ram khoilaya emo akal le anga pathianin a om pui nge yang ka khole tuite tan kalom je entirnan naktu khian kasial katalang khotlang mi pui zong ten kasial ruai inron the don nia ko san ho chunga thu soi theina ka nei hi kalome a hantia lalpa hian zu zong a in thina ma se anun chuan pathian a hnai ti khotlangin an hria a ni danga ron in khom ve ngai lem lo arolian ale lian thang pui in nei na a local ve hi kan lo mani ti in upalian sanga chuan aron clip zui boka sechal lian pui mai chu lalkot zola chuan an thlung tarwo maya nopang te chuan an en hoi maya hun kalta lalpa chuan sial alo chhun to thina hemi tum hi chuan khotlang tan a sechal chu atal tir ani avangin se chhun ti te a omlo sechal roi chu khotlang chuan an kil le ta lui maya ui chal rol nen an richel chul maya sechal roi the tu te chu a khonot an ni avangin lalmol chu roi luin a khat ani sipai chuti chu a hun dik taka an ho angai si a lian thang pui ne na anin then ni chu alo chuak ta a lian thang pui chu apasal du tak chuan akal san don ta arolian a thian te po an lo thleng to a an lom nu te chuan an ron thla a lian thang pui chu amit tui tlak na satawangin ameng sen rem maya arolian a chu asipai uniform in a in thuam ta a kit bag le ruksai chu asiam filta then rual ten an ron chibai hloma an kalkonga chuan lal in an kalpel phei dona wangin lalpa po chuan chibai turin alo in rin tur thu an hria a chibai ron buk tu ta chuan pathian ven na hnuaya in zukal le anga kan lo tong trai sak thinang chau ti te le rinom takin sipai na chu zuk thok le ang chau ti te an hril liama nula then khat te chuan an kalna an zukatan le khazial te an ron pe a rolian a thian te chu anina kuai to maya lian thang pui chuan a han en vela amit tui chu aluang zung maya kal ahun don ta a ni po atlang sang to a an ban tur chu ahla si a rolian a chuan a movement orders te chu a han da tha sawa heng kan le kha te hi kan kong sial tu ang ani a heng le khatel lo hi chuan vairama mi mai ang kan ni dona ka han da tha ange
heng le kha hi abo chuan sipai anga in chei ve mai kan ni dona ti in a paybook te nen chuan ada tha a lian thang pui mit tui tlalai te chu a hmurenga alai nat le a ma se sipai takin lunglen te chu da tha ni om takin a in siam san zela lian thang pui chuan o ro lian min kal san don ta mo oi kanu laknau min pan san le don ta mo le kha ron thon wat thinang che o sipai nupui kani ve to si a chel takin in lo ho le ma chu kalo nga kang che pathian in veng cheu ro se ati man chewa za po don lo chuan a tap chuak ta a amit tui chu adir zoi zoya alo thlir tu te po chu an mit tui alo tlave ta hial loma rolina nu chuan arova he artui chum min sa hi I thin te nen kalkonga in ayatan dam takino tin artui a han pe a indo pui wang lai tak chuan khoilam rama nge an kalang ti po thelo chuan rolina le a thian pathum te chu sipai mun pui lam pan tur chuan phei an khong tran ta a nei thangi chuan ka thlir zel don zalam phei so kadi liam na tlang so boman ro mei chhum akiang lo lunglen trang von tu nen tia cham mewin akuna amit tui chu shruk sen lovin afar zung zunga a thian nu siam le ni chuan darang tom ni omle nanga ye ma se enghuna ange keipo tlom le za po kadon zo bik lo alo ti ve a lian thang pui chuan ro lian relthang kadon zo lo ti chungin apon morin amit tuya shu a ahan en le chuan lalkot zol an lo thleng to a lal le upa ho chuan an lo chibaya lal chuan kumpinu ramzau takle alal na chan turin hoisen takin chungkhuanu thazar hnoya kal ro ule hei hi in kalkonga in ayatan sare bol hian ka thla ang cheu dam takin in zuk kalanga in khotlang hi ron hrerengang cheu a hanti a sado chuan arova nupui nei thar ni ma la sipai chu hoisen taka kal turani I thian te poin an lom nu an ngayang nang ni po kumpinu ram tan le alal na atan indo na muna emo khoi mulai muna emo po ula khuanu lengin walhim zel chewro se ahan timan chawa lian thang pui le a thian te chu an lo thleng ve ta roi maya han en re reng po a trap ti hriat mit tui hruk na awanga an mit sen rem mai te chu lal chuan a hmu a an hna chuan naute u in then hi khovel omdan hriat chian na ani a tuna sipai te chuan an chuti an hmang zo to a an hon le angaya in dolaya in lama omte hian ti theih kan nei chu antana du sakna hlan hi ani lekha an ron thon le anga ka hne na emo zirtir tu pa hne na emo a thlen masak angai to lowang nangma ni hne na ngil takin alo thleng to ang lekha thon masa alo thlen lai ta kha zoi zoin man lai an changanga kan sipai hoisen te hi chibai non le ro u an kalna tur ala si a keini in lama omte hian anni hi kan ngain kan hrerengang anni ro hi chuan keini ngai ain min ngai zo kang chibai non le ro u ati a an hanin chibai non le a an kaltran ta a lian thang pui chu relthang kadon zo lo ti in a trap chuak ta homa ma se sipai kalsiam chu tra kirchi an ni si lo